nula senior bung som pakhat na chu zan chu lungleng takle hlim taksin an mangliam veta ani nie thiante bula hi chuan kan nat na le kan torna kan har sat na zong zong kan phor chuaka engtin min pui thei bi ka zeng po ni chuang lo ma se kan thol huai thin ani hi rin lu po azia de huai chuan ain ria atu khowar chuan rin lu te unawin zotui tuala an hun nei chu apot toile suta chu khuwa an thian te le an mangai te chen na khuwa chu kumtam tak kalbo san tur le an ho ve chang poa mi khwal chan chang to turin an chu san don ani sia an om rei bera po thakhat vel lek om tur chawa ho chia kha an chan ani to don sia an ngai lok hle mai waimede yatana in bot saina an kalpui mup renga section sang in lazir le lamzir chu an nei thina elenite kota chuan section 4 hoin zirin an rideu mup renga rope po chuan eleni mu chan sa mangin a phusa bera watang vea eleni chuan a message kham hulo ang mai na oma ma se rope ero adu veni ti hachet zia chuan alantir ve ta zeu zewa rope chuan rethiam takmo ramapo section 4 hom chunga telphain zaile lamzir hotan chuan refreshment mantur atho all lova an section roi tu te achunga an lomin akal ve chuna chuan an bethain an lo lom thiam thin lea ramapo chuan nuam ati viang mai deyatana khwaliana som an tum thu te chu shilin chu tiang din huna avoi khat din na tur ania chu chuan ati phur zual lea sum le pai sen po poiti lovin an section tan phai chuan a thei to pachu ave tak me mewin atang ve hle mai eleni bula rama chang chuan rope chuan a thik ru thin le maya chu sia in eleni chuan alo ti elve chen boknen rope na thik vel chu mu nuam ati ni ma se riat lo chu tianga vel chuan mi pakhat beisaina siam mek ani ti hi rama chuan eleni laka chuan beisaina sang takanai to a amin thai ngai ringin a phur sur to hle a zana nia wana thiangin thlapo abial ve tran to hle maya atuk lok chu rin hluale moi te te aizol chho hun tur chu ani to a an thian thum chuan stek khat chu la chuakin cholbuk lam chu an pan lea an hu phur rutlang hle maya rempuya ve se an ti wonga zu chun han lem lea rin hluai ro chuan rui khopin a in du to lawa alung len te zual tu mai ani ti ria a anuam tok chau chuan a in thunga raitok tak anom hnu chuan an ma kongpuya tang chuan tring nena zai chungin tuemo hi aron kal phaya ma riak ten arang kawai parte min nem tu leng reng katong silo kan len na kol valen chamkara engtika darang tong leang imo mana suilung rola leng mun thin samang kanin then rai ta e mai don changin suilung zongmo alenge tin sang bera chu aron zai phei wonga rope chuan mela iron hodon soida che aron tia rempe chuan karon ho tur le tur lawa I thu lo e mai welani ka shil kha tina noi soka rope chuan sang bera tong theilu tu khichu a to yanga hian thil hi soi sei zek kan thian hawa chuan sang bera toy ber atilea sang bera chuan eninom ka soi ni ngotami kan thian hawa rope lo ber ati ve khera an nui ho dara eleni te ina lamzir vela nom boxia lenna turan shelo hle maya an spota chuan thuin an zai tangota rempe chuan tero rin lu te na vakalangu moite po ngai om dona lom tuman rin lu te aizol om tur po min shil du lawa moiten min ron shila karon thla man lo chu hlawin school ban vele karon honi hi atia rin lu chuan e hiao kan mak pa te hi iron ninu lange o tin han fiama sang bera chuan rempui hian moite hi angai zong ti chu sherenga ma se shelo ang makina om thina khoshana om tak nuwa abeveta ni regin anui suka tero chu rin lu thla tura ron kale mokatia moite zo kani chu iwa thla piang u tin sang bera chu ding hluaya rin lu tein lampan chuan an kalta a moite chuan rempuya mu chu lai ru hlea tunmain chu tiangin om ngai si lawa arukin a ule anu phone atangin alo reply thina fb lama tangten an lo in bevena sa hle hi lo nia rempuya ro chuan engma thlenglo ang main tunma ang bukhan angamin afiam bora moite point ngai a ole vat bok puzawa te nu paleng po ron hoin an mungala an thian hole moite tenen chuan ei tur te siamin an mengrai hle a eleni te lamzir zo chu kolin ahman lo thu chuan lam siam viau ma se an va hruai lui ta thawa eleni aum ve chi a hian rin lu chuan rempui om ve tura riak angai thina an him le rui thin
ma se ani le rempui chu nimin hun an ni to a naktuk a thlir thiam zo ka ngai ni ti ria in ain thutun sham thin sen te chuan ron texin an lo chau don le don lo te an ina an lu ngal don le don lo te zotin rin lu chuan a reply rang hle a eleni chuan in lu aturin en anin bele toem ni anui le suk to mai tin lo fiama rempui chuan hey news omem ni alo ti wata ro pe chuan omang chu mole moi te zot mai ro tin lo fiam hal wata moi te lai mel chu a sen deu apa nui deu suk pa hian ringota uro pe hi izak lo anti ho ringota rem pe chuan champhai kal huna eleni ka zot mayang tin lo chang ve boka rin lu chuan in van over hlom tak tin anin fiam chun zom mol mola kotlaya chuan zain an mengrai phiana atuk lo ka zin tur an ni wangin trin zai an relta ani rin lu le sen te chu in be ve reng to in phone atang chuan anin nel ve to hle maya ma se in nei tu le in lu tu ve mai an ni sia rin lu chuan han ngai zon chia angai lawa thian le nau biakin abia a mel that nei ro chuan an ne hle thung anin mangtha rin lua mutatum mek lai chuan a phone chu aron ngor dara number long atang in ania chu number a delete to ngai mai chu a thin lung chuan alo la wong chiang kher mai rele chakru tak si chuan phone call chu a han changa rempui o ngai chuan hello idam thaim zoi sap phina ron tia rin lu chu ngoi wangin ka thin lung liam tu liam na tak tura min kal san tu khan tuna ka dam le dam lo min zo tamo tin angai tu zui wonga dam thalong nang zo ki dam mo a han tia rempui chuan ka taksa chu adamani mai elenin hena tangin kalausia aizola yom to donani mo in thana tin mangem ni tin a hriat to sa zo na chu aron soi chuaka soi mai tur awang ri ni e rin lu chuan ni e kan han tum ve chin chu nia alung len thak don khop mai tin a chang maya rempui chuan kamut na zona tang hian kha alang chiang sia kalunga leng lutuka hei minga zurui cha thak lai chuin karon kol cheni hi thilmoi lo tak mani se min ron lamte mana kan pani du thu sam kan voina huna khan kan sul nu la cham bang tle ma zong ala umma na limna chete tal la cham bang aum tak melin I han kal teang atia rin lu chu ain ngai tu na sale maya minu pui zan laya han chu pui chu ain thiam thai box si lo ma se a mu chak na chuan anor na hle mai sia a thian te chu bia in an ni chuan kal lo la kan ti mange ma se edu than na ni ro se antia rempui chu an varanda chuan thu chuakin a hun liam ta te chu a thlir kira zan khat lek tal hun liam ta let le thei chu a chak tak zeta ma se hun duang tu hian hun liam to let le na turin hun chete talpo asiam telve selo adul ron puar ve tran tir chu a han tuaya chu chuan hun liam hnem to ziate anuna thilin thak danglam na sat to ziate chu atilang chiang hle sia chu zan kho har le re rui maya chuan rempui mi tui chu anam le trial thin rin lu chu aron kalang nge kallawang achia le thriat na chuan ron kallo turin adua ma se ama mangaina la cham tat chuan aming lamin a aw mol mola alokal hun ngaklel takin a thlir wong mai sia rin lu po chu mutmuna chuan in ngai tuin a thian te thuro nang chuan kallo mai chu adua tin ama du dan po ni ma se ama mangaina top ngai lo chuan kal turin anor zek mai sia amu hil theilo chu an huile pap thin pona chuan chuakin vanzol zak tak re rui mai chu thlira khaeng vo la chuan alung len na hria thiam pui ve ni om takin angaya chuan ading reng mai ni hian a hria ron hnem ve atumani mana a phone chu phorin zai a playa khonu leng ruat lo di chu a playa achang chuan la le remoi te hi kan kho harna min hnem tur ni lawin kan kho harna min trom pui tur le min tor pui ve turin ani kan du thin ni e rin lu po chuan a kho harna hnem tur ni lawin a kho harna tur pui ve tur le trom pui turin khonu leng ruat lo di chu a playa a sak pui ria ya sin samang kan luin chen khore kun tam liam ase kashilon man kan lui tu dang ai lo lim pen lela hum le ni liam kun tam
hi mà sẽ cả thiên lai đó lung ruกันอันเลียเวลาควานเลงรวดโลดีเงินตารังกันเนตุเลตุลุลุงเลตูดอนลงเลนาหิมเต็มนังเนกันเนไลค่าควานเลงรวดโลตูรันกะโลริงไงลงกะริงพันเทลุเซapoy beramai tonu ka rei luat waga dureng sunga samang chen chu the sea rin lu chu om le thei to lo rem pu chu bein thiana I bai ki kolem atia rem pu chuan I kal do nem ni tia lo chon ngal watin rin lu chuan ka kala ngai atop nan tal pon mu ngai ka do ni ati zoi sapa ani chuan bike chu karon da phenge atia an veng a hlat ve em awang chuan ke kalnan chuan a thui phian sia rin lu chuan karon phai mayang ati point angai lo ati tata wang chuan an hial du talawa thian ni hi zong an tlin hlom te chutia pona zai ngai tha atai rek lai chuan moi te chu ron thau chuakin ilung avan lengom ve urem pui ngayami thau phang tak ozuai deuh tak chuan ron tia rin lu chuan nie angai om em ani nangpo engei ron tholea atia kamumanga sarminga te hian allo se sa rep chea puiche katuma ka awak waka kil khata chuan urem pui hian ngai sakmi alo chen alo nui vel mai chea keichu engemoni hian min del tata ka thau thei boxi lo sarminga hian chemsei tok hian sa che tuma ka tre thota ka thang har ta ngalani ka hlau thong lutuk atia rin lu chuan vamulero a hau lutuk mumang mai ni chu a hantia moite chuan ani lo aron ti ha rin lu chu nui sukin kamumang iti boxia atia moite chu nuin nia kamumang chu nia ma se atak angchen min del na te hi kasil ve kalom atia au chuan mumang te chu alet lingin a thleng thine anti kha thil tharon thleng zo ton ani chu atia moite chuan ani naktu kan chuak ma don sia ho muang atilea rin lu chuan kaleng lok don ti chau chuan a changa moite chuan tunang zan rei tua khoi angai len don urem pui bula chuan ani lawang tiro ate ngal wata rin lu chuan thok lak hal pa chuan nie ma se I lawang khan ka chunga eng ma thleng lawang lau thong du su ka ngai tu am lo atia moite chu amumanga that lo sa nen rem pui mutura a u han kal le tur chu angai tu em maya amumanga thlen dik mo chu hlawa chutia kal lo tura anin thlem vel mek lai chuan rem pui chu aron thlenga moitein a han muthut chu alai ru hle maya rem pui chuan wai in unawin in lamengelo atia bike chu ti thin aron chuk ve ngala moite chuan urem pui hei au hi thil tu lo lutuk ti tuma han khapte atia rem pui chu ron tong ve ngal watin nia keipon tu lo katia ma se atung miau sia alung le na chu han ti ziom te se atiliam maya moite chuan amumang chu soile ngalin rin lu chuan kha lawm puite thil thalo thlen don chuan karon kol watang chu fiam thu hian atia bike chu tinungin akalta ani moite chuan ain zui wonga a u mangai na kong chuk chau tak chu hriat thiam pui ve re ruain mangai nei chu a thalo natna mai ani tin angai tua ve newa rempui nen chuan ti in rempui chuan a fiam zo renga amut of lutuk po chu azia ve deu anui vele sak toa rempui chuan mel tha ati thin thu te chu soin moite chu alai hle maya rempui chu achum le ringot thin rempui te kot lai chu wathlengin rempui chu an kot lai thu thlenga chuan alo thuwa rin hlua mu chu rang takina chuak ngala bike a chuan chuangin an hmangai na lo vul to thin na chuan an kal dun le don ani chutia anin phurliam che chu ramazu kham lo kal chuan kar tang chuan alo mu man chia makati hlea rempui chuan minga chu adu wanga nei ani lo ti chu hria ma se wi re tur em chuan aring thailo a thian pa chu a hrilang nge hril lawang ti chu ngai tu na sa in chunga chuan avalut tangala rin hlua le rempui chu an hmangai na parvul to thin na hmuna chuan an thudun le towa ngoi rengin an thua rin hlua chuan rempui kut chu wanin a khal niap nepa manang te khazong ni se anin koimo anin fop le mo nianga
tuna zong an kara thil rem lo tam tak aum to sia rempui chuan khu deuh khar pa chuan min kuaro atia rin hlu chuan in thlasung takin akwa heibak chu pelong o ati sapa rempui chu bungatin an sul nu an William to na huna chuan hlimna chambang don tumakal ania ma se lunglen na le an mangai na khohar le mal tak chawlo chu tontur an nei silo rin hlu chuan kaini chu ti hian kan top towa zanin hi tianga kanin mu hun ber zan ni sila ipasal laka rinom takin omla imalam hun chu lim takin mantum toro har sati takin chu thu chu asoya rempui chuan nie kaini panhi kha chu hunin aliam pui to a nangpoin midang thatak nei tumangche wanar site anron moya chhor thlapui aron nan le changin nangain van khi ka thlir thin ti min lo hriat sakla he van noya van doi bik tak hian mangai tak chungchein akal san cheni ti hria in min hre chuak vela min han dem mi suang che o rin hlu chuan nie khuwa athiana thlefim aron thot seng huna nangain wal katham velani ti hriala irim chambang aron tle chu pui da long mo tin chung thlefim kara chuan irim tui tak katana thamral ta kha hriat tumin kazong roi thin che ani ti hriala ru aron sur huna ru amal tin te hian nangmin ngai tirani ti hria in nang mangai tu hi lo hre ve rengang che atop nan vai khat che ka fop thai chengem atia rempui chuan ati tham tria ka ti chuan anin fop ta vongvonga ramri an pel hlau takin trin zai chu an rel ta ni ma se an kham lo tak zet tuna chuan kongzo dun le to ngai lo turin kong thar an pan ve don ta hoilet le thai an ni talo minga chat thla chu rama chuan ain vongvonga rin hlu chunga athil ti kha ngai tu chuakin athil mu po chu sei chu kher tul ati talawa azu stock chu lain a ho san ta daya aril ruai ro rin hlu le rempui in phur chu a reng thunga mak ati ve dewani moi teile rempui po chu lo ti ti ve siamin rempui chuan muto turin ati chena moi teila chuan a u ngai tu mai baka rempui han komvel chu a khamlawa rempui line atuk an chau hun turani sherengin a chaw hlausi naktuka kongai chau veu huna urempuya wangvek itile sienge o tina nui saka moite chuan teulo sumo ate chuan kamu hil de maidona lom ati sam eta rin hlu churon hoin engma thil puya thlenglo chu moite po atho huaya rempuya po hoin mutzai arel veta ani atu khwalo wara zoti kho chuan moite te unaw chu amang tha donani ti seveni om takin jingni chuak chu adul hle maya moite chuan anu le pa han en chuan angai lok lutuk chu en sum zolawa amit tuit la hiala anu chuan puitling deun han omla kanin nga nom chun ini to hi mi palaka han film khur em angche atia apa chuan rin hlu chu inaw en kultur inia ikota a omani ti shein nun polo takin han nung lola har sat nai nei chuan kan hnen ron thlen hre lola unaw in ngai takin in han omdonia atia ti chuan sumo chu ron thlengin aizolama omri to tur chuan an chuak veta ani sente chuan rin hlu chu ron kolin anun ron tlang hal ro se chokan lo chum ke bang chu ati lotin chanchin te chu aron zota rin hlu chuan nia ron tlang hal chu tha mase papui te na kan lut phatang chu kalotia mase kan shil ve shim shimanga chanchin kalo shil lengche atia apapui nen chuan anin bia apapui chuan chu tianga an lo in hom te chuan bungroin nga ve don sia sumo khain thla ti rem nga hle maya dule liminen hian kan lo wa lok chok don nge ni heta tanga motor han man lekha sen so hau tak mai lo mo atia rin hlu chuan ani ve tho mai ani chuan tiang chuan ka shil mai don em ni atia tui ko lampana sen te te ina choi ngal tur chuan thu anti tuta ani aizol chu an lut chawa tui ko lam chu pan ngalin bungrua an nga hle maya an veng la mong sia moite chuan motor rui de boknen a chaw hle maya khumte bungbelte bucket tivel gas stove tivel ten keng chau nuka aizol lama tangin apapueten gas burtele mamo tul dang chu alo lei sak ve nual boka inchung anzukluta sente chuan lo pui ngal sok sokin limlim chuan rin hlu hena chuan in lu aturi tin ahan fiam zawa rin hlu chuan atukhuma chuan a beng kewa an nui rutet teta moite chu a chawwang chuan thutlenga chuan amuhala sente amu chu amai chet pui mani se mel tha ti hle maya anung chang nu nap maile ami zanel om tak chuan angai na tir ve ngal ringot mayani annu fa chuan moite la chu an boi pui em mai sia
anin singsak mel nu chuan mutna po a omang ve ta viau maya intifain zanria chun aya sentei nu chuan sa te lo lein alo mi khol thale maya anin hnuaipa rajesh chetri chuan alo pui ve boka an colony chuan chochu anai khom tangala anin po in an hlim tlang dar hle a moite ro chuan chochu a ei hlei theilawa rai moi tok tak sentei te na anum nu chuan anin luah tur pan chuan an chuk dam dama sentei te nu fale rajesh apo chu an zuk lut ve a an chau deuh ringin an trin sana apapuya chuan zanin chu kanin lama ron riak kula kati nen moite hi a chaw bok sia han riak chin ngal phot teu ti in an trin san ve ta ni ni a her liam zela moite point school atan ve to a rin lu po arem rem thokin an kom chaka pakhuanga anti mai mystery nen chuan in kopin lungrem te in sakna te pakhuanga hnu ang chu athoka an ol lo hle maya pakhuanga chu cement mystery lar takni in rin lu chu anel emema taima ti in anam mu pianga chuan a helper turin asom ta zela sentei nen po chuan anin nelin anin fiam bor bora zanri ai kham hian rin lu teina chukchinin katte andenga an hlim ve thin hle a rin lu chuan a mutam tul tula angai zong ta hle maya ma se a thin lunga mangaina lariak tlatero chuan rempui atile vong vong thin si tin sentei te zong a han chau phaka ada lo ve bokani moite chuan thian thar char ve nual to in anin lua te chuan an thian ho chuan an lut ve sap sap zela thingtlang lam mi ve bok te an ni wangin an khosak anin thathiam tona anin polhomin anin kom ngai ve tlang hle wayamede alo thenga school an chola moite tina choi khom an rota a urin lopo an ron lem lo an thian ho chuan bazarin an tho khom atangin sa an laya an hlim tlang ve hle a ropuin a pek offer an nei ve chun chu play in an zai roi roya mi nei anot bik lova an play rol nun chu hlim le nuam ti takin an chen ve a chung ho rol kuma an nun chu amoin a mu nom tak zetani nakina chuan hun ala liam tamanga mun san thewa an kal daranga na wangten mani buai buai nan buayanga tin thingtlang khomi nita chu an khuwa an honga an zol kho puinon chu khuaraya an langai ve ngotangle zo tuilama po anin buat saina sabuka an mang nuam hle maya rempuya po wayamde mang tura hovein an thian ho chuan an hlim hle maya chun lama chuan ropuya chuan asenchi astok chu ron phorin thanju he te honen chuan anin kopa an kai deuh chal chal hlom hle a sang bera chuan ain tam ve du vak lawa thana chu hrai rui vaka rin hlo chungchang arin dan nei chu zo chuangai atum to a ama alo in rol ve ni ngat phai chuan soisak atum viau mai tum nei ran chuan zu chu aina rui tak ang chuan zai omlai te chuan alam ve maya ma se zu chu ain tlem ru hle thunga midang chuan an chik lo hlawa zanlam program a chuan ropui te ho chu talviaw an tumani tlailama chuan wayamede hi ro hian a hriange ni aron sur le tawaka an program man lai po chu an chun zom thei talawa aizolama po ro chu sur vein rin hluten na thok po an bang ma in athleng chu anaw te ho chu an lo ri chel chu la an zaya an hlim ve hle a rin hluan moite hlim mela mu chuan nuam atia alung len le a hlim lo hlau reng rengin hun amanga an ha tho chaute aril ru ha na te po engma atilang lawa anaw tan chuan thei top achua ve tak mewani a u aron ho chuan mesi chuan urin lu ausen tein aron enchia ilo om lawa e tin lo fiam zuya an han dem vela an ma ni chuan nuaman tin an lom hle maya an nui le dar dar thina pui chuan star ve reng ti kan hre ve vekse in zep thai e mai ausen te po hian atichia chu sen te chu ron lutin min rel ani mo kan hara zalutuk aron ti luta an thian ho chuan anin ena an nui rutet teta zai chu play lein an crash te chanchin an soya an du zia soin an story aron like ti vel ngot te chu an phul pui ve hluta rin hlu chuan an thian ho ngai tu chuakin alunga leng ve ru hle a sen te chuan hei veng chung chanchin bu le kaushan chanchin bu te in la ve donem ti karon zo don chea chuan uding ten thalaya member fi ron pe ve setia chuan YMA member fi pek nge ngai boka chuan mo tin anui deuh suka chiat ni fan angai le boka cheng zania atia rin hlu chuan ehe avan tam kan re thei pha vek don sin nangmani khon ve kami tin anuya o min tir tra lom in veng among kan ron chuk pai lawan tia min fiam rengzel anin omlutuk atia anui ara
ole tichina khan du tok ri mai la arang lama ron ti chule ngal wat katum don nia ilo ngak lel ve le ti te ka ria ka lom hle maya ma se tum angin record te achak theilawa min lo hre thiam don nia like share comment kha min lo ti sak le ula phurom ve dewa comment te tam khanin zia le ngal te phuroma chuanin a thei phei chuan min lo share sak le don